Vawiin ni sarih July 2024 ni a. Tuna kan awmna lai hi Chhimluang Bharat Perol Petrol Pump a ni a. Nizana thil thleng nia hriat a ni a. Heti lai kan hmuh truck eh pahnih ding zinga pakhat zawk J K registration driver hi tukin zing lampang khan ih ama motor seat chhungah eh thi a hmuh a ni a chuan police te lo kalin tunah hian invest investigation lak mek a ni a forensic lampang te pawh lo kalin tunah hian investigation lak mek a ni eh tin a bulah hian hei truck lian pakhat J K registration tho a ding a tilaiah ding dun tilai petrol pump huna riak dun an nih avang hianin eh kan police lampang te pawn thu zawh fia tan eh driver pakhat zawk a bula ding hi eh an la tawh a an man tawh a tunah hian thil thlen dan te chhui chiang turin police ten hma an la mek a tin kan forensic lampang te pawh chak takin tunah hian hma an la mek a ni driver hi motor seat chhungah hian thi a hmuh a nia vawiin zing daruk vel bawr khan chhimluang N V C lampang te pawh hriat tir niin ti laiin rawn tlan thla a eh tunah hianin hemi Bharat petrol pump hmunah hianin investigation an la mek a driver hi eh a lu ah hliam te tuarin thisen a chhuak nasa khawp mai a a tu tih nge tu thah nge tih erawh chu eng tianga boral nge ni eng vanga boral nge ni tih hi. Tunah hian investigation a kal mek a chhui mek a ni. Kan sawi tak ang khan heti lai Bharat petrol pump hmuna heti lai truck driver ama motor seat chhungah a lu ah liamna tak tuara thisen tam tak te chhuak a a ruang hmuh kan han sawi a kha ti laiah police te lo kalin a theih chin chin ah inquiry te an la a tin forensic lampang te pawh an lo kal a tian forensic lampang te pawh an theih tawp chuahin hnu hma te an han chhui kual bawk a tunah hianin a ruang hi Vairengte hospital C H C ah postmortem turin tunah hian an phur thla dawn mek a a chhungte hi tunah hian hriat tir niin an rawn chho mek a. An chhungte pawh nghah mek an ni tunah hian Vairengte damdawiin ah phur thla dawn mek a ni. Vairengte damdawiin C H C tunah hian thlen thlak pui a ni a postmortem turin tunah hian an la thla dawn mek a ni. Tunah hian Vairengte C H C thlen thlak pui tawh a ni a tunah hian postmortem turin postmortem postmortem room ah tunah hian an zawn thla mek a ni. Inquiry kal mek lai ni vangin chanchin eh in tunah hian hriat a la ni lo a an police lampang ten inquiry lah in forensic te nen tunah hianin engtia thi nge nih engtik huna thi nge nih tih te kha tunah hian eh inquiry lak mek a ni a mah hi ih a motor a hi. J K registration a nia kan sawi tak ang khan tunah hian a chhui mek a ni.